tuna kan mulai meki puzawan ni a kan news share le ngai thak tai matak le bengwar takan ni afa pate hi chutun lai chalai ani awangin mobile phone na changte hian internet kaltlangin news a share zung china WhatsApp group ate telin application shang wanglai ni application kan ti le browser shang te hianin news tharlam tak te atwai zung china apa puzaw ve thung ero hi chu kum upalam ani to awangin tunai khovel thil le internet te hi akhoi khiam ve vak lawa TV te chu han onin news te han me chuak ve don chin ma se aboi le china chu wang chuanin wang lai changan lo ti to chin chanchin bu a phe keu the nge mai kha chanchin thar lam le bengwar thak tak te chanan chuanin aman ber alani fawani afa pate ve thungi roi chu phone mai ni lau computer achang te hianin video shang te aina thil thleng thar tun lai thil chi shang min an thil zia te an post zong te chu atwai chuak zung mai china touch screen kan ti ang rem phone changkang tak te hi puzawa chuanin amang thiam ve fak lova a han tuai po na tuai so le china an zirtir po hianin athiam vak thei to lova ama chuak lui de touch screen chu ama chuak phone me keu chiang kha hello ti nan chuanin amang changkai bera tun thleng hianin ala mangani tuna kan mulai hi mamile zualiti an ni a thil chhar pe tak mi an ni a mai ro chun thil chharin ang lo thei hle a mam hi chuan newspaper an chhar te hian entertainment huang lampang Hollywood le Bollywood te tu tenge in ngai zong ti ang ring te chhar china zuali ro hi chuanin article huang le faksela te tol chung le rampon chanchin te chhiara anti ti du zong po ai ang lo thei hle ni tuna kan mulai hi kimi ani a nula fel tak le in chung chet pe tak mi ani a zan chui khama ti hiani ti tur anga ti fel zo vek nu a le khazir turin dokana ahon ngaya tak achulut le chat chin zantin le khazir chu ti dan pa ngai nein a le khabu te chu kewa ngil tak me chu in le khabu chu uluk tekina share china homework an nei tele an teacher ten work an pek ang te chu uluk takin thiam tum takin azir chinani tuna kan mula hi Jennifer ni a ani po hi zir live ve thau ni in ani chu tle ma thoveng ve lem nei lo kan ti ang deuh chi hi ni a zan chu e khama ti hian le khazir turin khuma chuan an chulut ve thora le khabu te chu uluk tak chuan an chiar ve chin tak na a Google a athil she thiam lo te entuma searcha phone an khoi to hi chuan a shante message lo lang le lo an lo bek na te chu a reply le zung china a chang chuan in lekha zir ti hi ain theng hi le tai chin kimi ve thung ero hi chuan in zirlai thiam lo te le she thiam lo te chu Google a search in dictionary tenin changkopin a she thiam lo lai te a enfia athil she fiat tok lo te le an teacher ten an explain she thiam lo te chu Google le YouTube video mangten a en china ama inzir pe tak me ni in internet changkai tekina manga Jenny ve thungero hi chuan Instagram reels ate lutlang dein abula le khabu in chop te chu azir lai bu ni ti shilek lovin a phone chu zan khwai na khoi chun zum le mai china kimi hi chuan a thiam lo lai te YouTube video a enin note siam nan tele ama she thiam anga zia thang nan ten amang china zirlai pani ve mani se an zir da nei nang lo hle a an media mandan po ai nang lo khop mai tuna dorlian le moi takan mu hi felete dorania andora hianin kormoi tak
tak chi sang mei chele mi pahak tam takan zuara kormai baka hianin bekte tlereute le thil chi sang an zuar chewani avelama kan muang hianin hi chate de dor ni a felite dor angin lianin zaw velo ma se chate hianin ni tinna a in shal turang chu a in shal chave china phone manghian an boy ni leng chak zelani phone hi tia man char chen chu a thil zor te hi chut mona chut pui mai lovin internet bazaar online shopping kan ti heng Facebook te Instagram le WhatsApp group kaltlang ti han a thil zor hi apho chuak na same ema heng internet bazaar ati aching hianin a inshal a sales tan vi item ngot mai hi chu henga chang hianin a chuak china felite ero hi chu internet bazaar le online shopping kan ti ang chi kha aman velem lo wangin chut huna hian tian do hi hak deuh top china customer nga vak lo chang hi an nga ve le china an ve nga customer ve vak le an veng mi ten ador shitya nga valuta vadoran ni lo phei chuanin hun pui vok ve ta le in khom pui borwa ka ni lo phei chuan dor du nei lo fe chang hian nga ve chin le a in shot chalo chang do phei chuan feli hianin dor lo man te le a capital te hi a mu chuak lawang ti hi a lau ve viau chin reng ani chate ve thungero hi chu a chhuna zanin zinga changa zan thlang mai hianin a boy reng maya henga thil zor te hi phone in uluk takin thla an la a Instagram a athil account siama te WhatsApp group te le Facebook a te athil zor te thla an la khi uluk takin a posa customer ten an lo ena an du thei dan turang perin thla kwalin ti hianin azor kwal ta china in lama lo ten phone khoi pa in internet bazaar chang chuanin chate thil zor hi ti hanan du tu dan lo ena aman te nen lam pho chhoka tian delivery boy chor ngai khop mewin ain sha thei pha china zana poti hana boy chwa zen mai ni in lama e rongbol pa anu hole nula ten internet a andu zong nan huwa an han ente hian achang chuanin cha mai an ngam lo te pon dora te po an vakal chil the china until post an safe sa te chu cha te dora mit nge va ena va chinin andu chuanin le mai china ti hanin cha te chuanin dora hona a chu chil na abaka online a thil zora changin long tam taka muchwaka ai zun he kal tuang ve em china rim takin na thoka thiang lim takin suma thok chuak china ni filive thungero hi chu chut mon ngak deuh to pani awangin adu khop ang mu chwalo chang hi anei ve chok boka rim takin na thok ve chin bok na nga lok ring thei bik lawani hei hi puwale te chungkwa ni a an chungkwa hi chungkoli chaute ma ni se an lim ema an in ngai tlanga an kom lim tok ema tlaya ti hian choi khama chanchin thar te ngai thlawin palai takle fiam thudu tak in fiam pe tak mi ania afa te po chu a fiam bor chin
nuber po in afatele apasal chu hlut in anta nuber ni atlinga chungko a an han infiam hawa hun an han man hau chang phei hi chuan tu chungko dang ma hian ngai big lova chen om khoveng te po in chungko lim thei chungko in ngai tlang tia an lo sha chin mi poi soi lo ani a an ma ni hian an tleitok ani puwala chuan a fate pahnih bula thu cha han chiara thil te han soi saka thon thu han chiar te le fiam thu han tho te chu anwang ti zong ani a afate nen chuanin chanchin bu le thon thu bu te chiar hawin an zel din ve vak chin ani nuber po in buai chungin afate le apasal eitur chuanin eitur te le intur te thingpui te an siam sakshina hun an man thea hun olan nei tho phot chuanin thil ei hawa dokana han ti haute thil han soi hawa ni tin thil thleng han report te an zirlai chungchang te le pa berin an ha tho chungchang te han suya han rel hau chu noman ti a an chung kwa a chuanin zep lem nei lovin an har sat na te ni shiltanga an hlim na ti in chom puin an lung ngai ne te po anin tor pui tlanga tu chung ko dang ma rel big lovin mani tlei chuan an tlei ema afate pani po chuan chian an kom na le an chen rual kom hlim na renga an chung ko a an hlim na chu pho chhuakin an mela enna le lungna alang chuak china unaw mani se chen chaber ni in an chen kom te po a in ang tlanga an chen housing a po ti vor tu berde ni in nuaman ti tlang ema chen in kom ngi tlang takle thil sual ti lo tak ni an ni ma se mobile phone nga chung ko a mobile phone an lo man china chuan pa ber po in chut muna chu in na mobile phone chu atwai zunga a mobile phone na chuanin atlei pui tok tur le amit ti tlei tu atam wangin abula chureng afatele achung te po chu hanbia ka han chaya ama anga han ti pui angkha anei to ngai lova afate pani po in an phone games te le video te mi biak na sang te chung te chu tlei pui zokin apa kom lima an unawa in kom ai chuanin mani phone chewa chuanin zan khwa mele ni lengin an tlei ema tu dang hian ngai to bik lawani an phone le an kut chu a in chare moti mai turin an kuta hian phone hian hum deu renga an chut to hi chuanin phone hian met mual renga an bula chu an chung tengei po chu han bia ka han chaya ama anga han hun han man hau kha anril ruwa lang to lem lova nuber point ai rong bolai thegil mevin achang chuan phone chu a en ngur mai china a phone bi na salutuk chu achang chuan a chome chuan te po chuang liam fowa ai rong bol te po ama kha atluk thei to big lo chung kwa lim taka ridar chin kha an re tloka chung tur le man lo wangin an phone ri bak chu in chunga ritur kha ta ema nuber po in ai rongbol ngai saklek lova phone khoi china wang chuan thingpui lum te chu chuang kang lekin a cha chum te chu a chung u rem rum mai china a thil ti lai po angai sak chameu to la ama a chung kwa in fiama lima an hun ol ne pianga chung kwa in kom lim chin
khom nuam ti kha tuna chuan mani phone cheu humin mani phone chewa tlena le limna an muwa pa ber po in ka fa te khonge kan kom limange ti naril ru kha nei to lovin a phone a chuanin a lim ema anui le kur kur chi chianan kom na apo ama a in kom lima nui tlanga thil de soi hawa thil de rel hau chin kha mani phone chewa chuanin an tle ema an bula an chan te chu po chuan kom lima thil han soi pui te po chun tum to lem lova ama engkim in shepo ton chin kha tuna chuanin an in ngai sak to lova mani phone ba kan ngai sak to ngai lo mobile phone an mana an edik ma kha chuanin chung ko lim thei takha an ni veinen tuna chuan mobile phone in engkim alo ti danglam zota ani